Cristiano Ronaldo leh Lionel Messi te hi khaikhin an bang tak tak thei dawn lo va, tun tumah pawh hian ki dangin khaikhin ve leh dawn ta ila. Ram tana an sul hnu bikah hian tu hi nge thawhhlawk zawk a, tu hi nge che tha zawk a, tu hi nge hlawhtling zawk tih te pawh hriat a chak awm a. Chuvangin ram tana an contribution, ram tana an sul hnu atang hian anni pahnih hi khaikhin ve leh dawn ta ila. Ronaldo hi a upat zawk avangin sawi hmasakah nei ta zel ila. Ronaldo hian an ram Portugal tan match 205 zet khel tawhin chuta tang chuan goal 28 a khung a, assist 35 a nei bawk a. Messi hian an ram Argentina tan match 80 khel tawhin goal 600 a khung a, assist 53 a nei tawh bawk. Tichuan heta tang hian competitive match kan tih bik, friendly match ni lo inelna tournament an khel a, Ronaldo hian an ram Portugal tan match 53 khelin goal 800 a khung a, assist 26 a nei a. Messi hian an ram Argentina tan match 26 khelin goal 57 a khung a, assist 37 a nei thung a. Competitive match ni lo international friendly match kan tih, inbuatsaihna match zangkhai deuh zawk tih te pawhin a sawi thei ang chu. Friendly match atang hian Ronaldo hian Portugal tan match 52 khelin goal 20 a khung a, assist tum kua a nei a. Messi hian friendly match ah Argentina tan match 54 khelin goal 49 a khung a, assist 60 a nei tawh bawk. Tichuan an awmna khawmualpui huapin elna bik hi sawi ta ila, Ronaldo te ram Portugal hi Europe khawmualpuia awm a ni a, Messi te ram Argentina hi South America khawmualpuia awm a ni thung a. Chutah chuan khawmualpui huapin elna pahnih te hi European Championship leh Copa America te a ni a, sawi kawp ta mai ila. Ronaldo hian khawmualpui huapin elna ah hian an ram Portugal tan match 25 khelin goal 14 khung a, assist tum ruk a nei a. Messi hian khawmualpui huapin elna ah an ram Argentina tan match 34 khelin goal 13 a khung a, assist 17 a nei bawk a. Tichuan FIFA World Cup bikah khawvel pum huapin elna, football khawvela in elna sang berah hian Ronaldo hian match 22 Portugal tan a khel a, goal riat khungin assist tum hnih a nei a. Messi hian Argentina tan match 26 khelin goal 13 a khung tawh a, assist tum riat a nei tawh bawk. Tichuan major tournament an khelh zawng zawngah hian Ronaldo hian match 47 Portugal tan khelin goal 22 a khung a, assist tum riat a nei a. Messi hian Argentina tan match 60 khel thungin goal 26 leh assist 25 a nei a ni. Major tournament bikah hian group stage tel lovin knockout stage ah bik an sul hnu hi sawi leh ta ila. Hetah hian Ronaldo hian match 19 khelin goal 3 a khung a, assist tum hnih a nei a. Messi hian knockout stage ah hian match 28 khelin goal 10 a khung a, assist 18 a nei bawk a ni. FIFA World Cup khel phak tura ram tana an thawh chuana qualifier lamah hian Ronaldo hian match 47 khelin goal 36 a khung a, assist 11 a nei a. Messi hian match 65 khelin goal 31 leh assist 10 a nei a ni. Khang bakah khan European Championship qualifier hi Ronaldo hian a khel a, Confederation Cup pawh Ronaldo an khelin Messi an a khel lo thung a. UEFA Nations League pawh Ronaldo an khelin Messi an a khel lova, Finalissima hi Messi hian khelin Ronaldo hian a khel lo thung a. Chuvangin hengin elna pali, Finalissima, UEFA Nations League, Confederation Cup leh UEFA European Championship qualifier bikah te hi chuan khaikhin ta lo ila, amah erawh chu an all-time record ah erawh chuan kan telh thung dawn a ni. An all-time record kha a tir lamah khan kan sawi tawh a, Ronaldo hian Portugal tan match 205 khelin goal 28 a khung a, assist 35 a nei a. Messi hian Argentina tan match 80 khelin goal 600 a khung a, assist 53 a nei a. Heta an all-time record hi a kim chang deuh hlekin sawi fiah tum ta ila. Ronaldo hian an ram Portugal tan minute 27 dan zelah goal khung ziah ang a ni a. Minute za dan zelah goal emaw assist emaw nei ziah ang a ni bawk a, a goal contribution a tha hle. Messi hian an ram Argentina tan minute 41 dan zelah goal khung ang a ni a. Goal contribution, goal emaw assist emaw hi minute 94 dan zelah nei ziah ang a ni thung. Ronaldo hian an ram tan hat-trick tum 10 a siam tawh a, Messi hian hat-trick tum 9 a siam tawh bawk a. Penalty-ah hian Ronaldo hian Portugal tan tum 27 petin tum 20 a pet goal a, Messi hian Argentina tan penalty tum 29 pet tawhin tum 24 a pet goal a ni. Penalty goal-a an chantir hi a percent zawnga lak chuan Ronaldo hian Portugal tan penalty a pet zawng zawng atangin 74.1 goal-ah a chantir a, Messi hian 82.8 goal-ah a chantir thung a ni. Free kick atangin anni pahnih hian an ram tan goal 11 ve ve an khung a, an intluk khawp mai a. Penalty area pawn atangin Ronaldo hian goal 11 a khung a, Messi hian goal 14 a khung thung a. Tichuan, an ke vei lama goal an khung zat hi Ronaldo hian goal 29 a ke vei lamin a khung a, Messi hian goal 94 a khung a. Ke ding lamin Ronaldo hian goal 71 a khung a, Messi hian goal 10 a khung ve thung a. Lu hmangin Ronaldo hian goal 28 a khung a, Messi hian goal hnih chauh Argentina tan a lu hmangin goal a khung a. An taksa peng dang hmangin anni pahnih hian an ram tan goal an la khung lo thung a ni. Khati chin kha ram tana an sul hnu bik a chu a ni a, a belh nan anni pahnih hi an inhmachhawn tawna an record an sul hnu hi sawi belh ta ila. Anni pahnih hi an career-ah tum 36 an lo inhmachhawn tawh a, chuta tang chuan Ronaldo hian goal 21 khungin assist tum khat a nei a. Minute 143 dana goal khung ziah ang niin minute 137 dana goal emaw assist emaw nei ang a ni a. Messi hian match 36 an inhmachhawn tawh atang hian goal 22 khungin assist 12 a nei a, minute 143 dana vek goal khung ziah ang niin minute 92 dana goal contribution goal emaw assist emaw nei ziah ang a ni. Tichuan an inhmachhawn tawhna atang hian final match-ah tum sarih an inhmachhawn tawh a, chuta tang chuan Ronaldo hian goal nga khungin Messi hian goal sarih a khung a, Ronaldo hian assist nei lovin Messi hian assist tum hnih a nei tel thung a ni. La Liga bikah khan anni pahnih hi tum 18 an inhmachhawn a, chuta tang chuan Ronaldo hian goal kua khungin assist tum khat a nei a, Messi hian goal 12 khungin assist tum ruk a nei. Champions League bikah tum ruk an inhmachhawn a, Ronaldo hian goal hnih khungin assist a nei lova, Messi hian goal thum khungin assist a nei ta bik lova ni. Copa del Rey Spanish club te inelna pakhatah khan tum nga an inhmachhawn a, Ronaldo hian goal nga khungin assist a nei lova, Messi hian goal a khung miah lova, assist tum thum a nei thung. Spanish Super Cup-ah tum nga vek inhmachhawnin Ronaldo hian goal li a khung a, assist a nei lova, Messi hian goal ruk khungin assist tum hnih a nei thung a ni. Club level-a an inhmachhawnna an statistic kan sawi kai ta zawk a ni a, a hmawr bawk nan ram tana an inhmachhawnna bik a hi sawi ta ila. Portugal leh Argentina hi Ronaldo leh Messi telin tum hnih an inhmachhawn tawh a, chuta tang chuan Ronaldo hian goal khat khungin assist a nei lova, Messi hian goal khat vek khungin assist tum khat a nei tel bawk a ni. Aw le khati chin kha tun tuma Cristiano Ronaldo leh Lionel Messi te ram tana an sul hnu bakah club level-ah te an inhmachhawn tawhna bik record kan sawi theih chu ni ta sela, an record te hi la pun belh zel thei a ni a, inkhelh an chawlhsan hma chuan an sul hnu eng emaw chen hi chu a che zel dawn a ni tih kan hre tel dawn nia.